pasal tha lunglaya le lungsaya bung som thum panina ziak tu Jacob tu lot kon bol min suan lengi lo zak thailo hle mai kati I pasal khum zo vakha ka thian thata kania hetiang mi ani lo ti ka sia I fa pa than ruala po mi zaidam takani rualin ati lo lama ero nor lui mi ani lo ti ka sia kara fan nei to afa te fa ra mai tur a hrechianga hun tha anu puya pe ni mai areng thua in thenta sela kopui an huve veang reilova lim takin nunbul an tran thale theidon ani ni ma sela hei hi ingai tu thleng phai an fa te chan tur hi khoya ma an tui tla to lovanga mi pani nunbul chiar chaume te nun chu a chevek don ani muntina musin na dongin chutiang huna chuan nun kong diklo zo aol sam to thi heng zong zong hi ifa pa khan chiang takin a ria hun tha angai chang mai chau zo kani tin ifa pa khan anu puyangai sak tok lo ti ain poma chu wangin anu pui hi adam lutuk lo po ni mana keizong soitur berpo ka shatolo khum zo wawange ro chuan an shem na tura che kain rol lovang atita konbol pakhat po chuan ka be sei lo lama chuak ta dai mai kati nang ber khara hi chu kaloring lo che sin eng po ni sela tual that tu chuan ati sual mana pengai turani hei hi inzirtir na ni rose shem na I mulawani chuan midangin tual tha an shelo phanga hetiang uire na in ashin chua poi khoina hi apoi hle ni ti an shebok turani atia salna ka chulo in rol ve te mielin afa pathan kha hai thaleila nungchungin kan phu mai donem ni atia chuta ero pilengi chuan ngai dam chu dil molin lungsa ya chuan khaile amor kan bok tong he tual thana hi en liam mai chi ani lova chuti rualin pilengi la upalaman lo ni to han ngai dam ngot donila mi puiteril ru a thil thalo kan tu don tina ni chu wangin a shem nan pilengi hi khuwa atanga no chu ni rose zani na ngai tlangwalten an hruai chu kan se chem pakhat pe kini anga idam kho chuwa chu I huai sen le sen lova aim hat thui hle don tina ni hei hi kati sak thei sang ber che ni atita zong chi na te chuan pilengi chu zan la la in an hruai chuak ta ni khovar nuwa thilom zia mi puita hril hriat an nia lungsa ya chuan mi pui pung khom ma heng thil thleng hi poi kan ti hle maya wire na hian enge hrin chua ti chu in mit nge in muta pasal thanu pui lo ni to thin tan chuan he thil thleng hi paljam mai har sa ve bok ematin ni chuti rualin tual thana ero kain liam mai mai don lova ilengi ero upalam an lo ni ve to awangin khongai na kan lan tir mai chawani he thil thleng hi naupang mahun ngai tuin tu main in soi chuak le to turan lo tin midang mel du in lo nei ani point thatakin shilula tichuan felfai takin in thren mai don ani aru ka thil ti hian ra tha achuangai lo ti in shereng don nia minu pui pomlai lo rim fo mai po hi thil ti mi ani lova valupa khan tlangwal te lo zil tam deu la kadu hle bok tin thu ati top ta ni lungsaya te unaw chu thudunin lungsaya chuan engtin ngai hriat chuatak thingtuai kharap chunga engtin nge om ti hriat khatiang hriat chuan engwangin nge soi chua thuailo ti ina zota lunglaya chunui ru ruin ka hre chuang mai bik lo zanria bar ma deu khan ka zuk lo ekatia ka mu ve chawani khata ero khachuan karin hlelna adikani ti ka hreta atir khachuan karing phal bik chialova thil engkim khan pizoni hi akok deu veka ani po hi shemna enge motak chu ipe kalangai donani puzuyanen hian tlan bo an lo tum to afate po kalsan vek poyati lo ti ka hria chu mai nilovin apasal nge hi tha an lo tum to thinani an pani in biak na kangai thanual to
chuti rualin chu ero chu puzui lian a zawk hian remati tlat lova hetianga omri hi athangta zawk ani kha hetiang hmeichhia hi an om vele zau thin hi poikati hle mai atia lungsaya po chuan isoi dikani chuti rualin an fa te hian an nu hi an lama mo ve miu sia tun maya chuan engtilo hian en thlari ta ila lamchia tumzonga an khosa ani ero chuan semnana tak kan pedonia tidaila lalmung luai hi komfal ka du hle mai afanu pasal nei thu la khan enge thlengchi ati hi chiang taka riat ka du ni kha thil thlenga khan lalmung luai hian mitam tak poi a khoiti ka ria kolian takan ni in ria in mi poisoi a hlaulem lova afanu po ada sang hle ni kha amo ran lova chuti rualin misual riat chu kan tumani ero chuan thil thleng khachiang taka kan riat masak hi angai tak zetani an chipuita zinga ngei po phatsan tu an om ti na nia hei hian angong thui hle donani atia lunglaya po chuan chuti ani chuan lai hniangi po kan zinga a om towa kan hruai kir vek to mai donem ni lalsai lian ero tison da tari ila ram hrui kan da po kan chok dayanga achua san hau lovang atia lungsaya po chuan nie naktuk lama zong china te hi chuang mai phot sela kan tlangwal tir chua tak te po an lo thleng ve to mana atia zingma taka zong china te po chu hril hria in tuk thuan bar kham lama an chuak ta nga la lunglaya chuan kho chunga han tal vel chunu amati ve ta hlea mi puite chuan za taka lo bia in an una wa hian tu zok hinge fing zok ti te chu in nial nan tak an mang chota zolma min an chuan hun po an mang tam ta deu chuti rualin sangki ma ero lal in thu le hla a hretam lutuk lova zolma mi chuan hrilve bok ma sela thu poimo em an hriat du tur om chi an la soi chuak lem lova sangki ma hi an khon bol pakhat ina an da riani tlailama tlangwal an tir chua te po chu an lo thleng vele ta lal ina ero lungsaya te u nau an om lo thung tlangau chuan lungsaya te u nau chu akova ani po chu lo kir thuain lungsaya chuan ekhai in thuron hon tur chungai thla ka wacha kom to ve ti ina lo chona kuangji ka chuan dungtlang chuan runan tok lo ani hmel tin khodangin an mu chuak to ti anin hriang ani don ni khokhata anin chun fin towa lal thang liana po lal lani chun zomin pasal tha thang chora po ala om nge ya chuti rualin thaizol tlangwal te hi tam tak sur bung kholama an la om me kani ome atia lunglaya chuan engtin nge tam tak an la om theyang ti na zota kuangji ka chuan nie lalinan thu soi kan ngai tharua chuta tang chuan kan hriani thaizol tlangwal te hi zathum chuang zet chuan omani hmel atia lungsaya chuan ani le eng thu chunge an rel ti in han zot lea kuangji ka chuan an pasal tha thang chora le anaw te somni rual ho kha thaizol run turin an chuak nge ya hei ro hi chu an ni lampo hian chiang takin an hrebik lo ni in ala an pasal tha thang chora hi kho chunga po a om lova tlangwal te tirin chin a hril tir thina ni ome an lal le khon bol te tak po an buai ru hle ni an pasal tha ral ka pala mak tak main thaizol tlangwal lalmung lue te hruai lo kir tur te lo lam bun tur an nia ni lampo hian engma an tilo an ni po hian tlangwal te chin hril tirin thaizol tlangwal te nen in be si lovin an in epri tian soya tu mindset an la tholo ve ve ti a soibok awam ve viava sur bunglama thaizol tlangwal enge moza an la oma ti hian engma tingam lovin an la om ve ve ani ome atia lunglaya chuan thil dik lo enge mo omani thu dang hriatin la neem atia kuangji ka chuan apoi mo emphe chu ka hra thiam chi lova ti in a han ngoi data
lungsaya chu mel deuh rulin lungsaya chuan poimo lo tak tak om lo han soi thuai te atia khuang ji ka chuan heila nawa hi apu manuam lova in thiar turin dai lama pana chuta chuan dai kalvel mi pani thu soi a hriani ome an soi manga an pasal tha ral ka pale thangchora te hi mun khata an om ti an soi tlatani atia lungsaya chuan poimo hle ni chu an ni pani hian thiltum engemaw chu an nei ti na nia a han ti ma sapota lunglaya chuan kho khata anin suifin itm ni kha tina han zot le khuang ji ka chuan ni che lo tin lungsaya chuan chuti ani chuan a kho ma sa le mi ten kan lo hriat jok kha a pasal tha thang chora hne na pek atum kha nia lala ni le don lo ti a in hriat chuan thang chora chu alung oi hau lovang atirin be selo ma sela a soi mu ting tang towa tuna athu azuk le ni chuan an lal po chu a phat san du hial mai the ni ni ma sela ral ka patak chu ni engpo ni sela an buai buai in lo buai ri sela ngayaro kan ti tha thiang chuang lo tina ni phot mai than se ya po a hlo cham ngai do na ani chanchin hi kan ngai ven thuai tur ani ti in anau chu amel asafa lunglaya po chuan a uin kom fala du ani ti a hre thiam thuai bok khuang ji ka chua nuwa lungsaya chuan than se hian engma chin aron nei le ta hau lofa thil dik lo engemaw chu a om ti ka hria enge ani hriatero achak om khop mai atia lunglaya chuan kan chui zui mai do nem ni atia lungsaya chuan pasal tha te zinga po mi chunga leng ania thangchua pasal tha tam jok hian an tluk hau lovang chu tiang mi chui zui chu thil thei lo tluk ani tuman nei china chuan an hlo cham mo khopa chu wangin a chet le dan tur hriat lo tum kha atok ri via vin ka hria zong china te lo kir huna an buaina chan tak tak hriat kan tumanga aro chungchang po kan soipui tur ani ka soipui masak trum khan soi chua du lo anei ti ka hria tun truma hi chuan kan zo chuang ngai tur ani atia zanlama po chuan ti ti kho chang soi hovin tual chung buaina dang an nei bel tari lo boka chuti rualin ruwa asur du hle maya thlinen thokin chet vel ati harsa han in ko khom mai po an harsa chang aom ta zau zau bok lungsaya chuan kholian tok tak din adu hle maya chuero kong an hre mai lo khodang han run ve ngot la chu du chi lova chuti rualin khodang te poin an za thei tur khuwa din chu adu ni ni engemaw za aliam le hnuwa zong china te po chu lo ho vele ta in zolma mi chuan tum chingi le lalmung lue te po chu a mu ve ta a mu tir chuan anu le apu dik tak te an ni ti a in hre hau lova tin ani hian hriat sual aneya anu le pa api le pu te khan an du lova an hnot chuak ni in a in hriani chu mai ni lovin anu le pa te hi a horu hlea an la ka phu balak ve ngei adua chu wanga mu ngei du po kha ani tareng bok zanlama chuan in mu khomin tum chingi point afanu chu zolma mi zo kani ti a hre hau lo lai hniangi emoti in zolma mi la chuan lema chang thiam na samai sia sangki ma po chuan lalmung lue ta lo kir le ta chu alo ngai ven ru ve hle bok lalmung lue ta hian sangki ma hi an hre ngei dona hei wang hian sangki ma po lal in lama akal ngam lovani lungsaya te ho chu lal ina chuan thubial deuh lain thu poimo lutuk lo le tual chung buena an nei chungchang te chu an soi hova lalmung luaya po chu atar to ang a in ala biak theya a hrisel na po ala thavei phian bok reimoi tok tak an soi ho nak nuwa lungsaya chuan lalpa thil pakhat ka zo don che thudik tak min hril ka du ni he thil hi apoimo hlea lusei ram mai ni lo poi ram lam thlengin angong don ti ka hria thudik min hril la ka du ni atia
lalmung lue po chu lo bu ngutin an soi ta po che alo ti dam thlapa lungsa ya chuan I ro chung chang soi chua ka du ni amma sa in ot ni ila chuan kan kholama hian kan hon dai to nge yam ni ma sela he I ro hian ngong thui tak anei don ti ka hriata wangin ka hon du tari lo zo kani tin nangila dama ifanu le tunu te an la dam boka an dam chung hi chuan an ta ala ni don thova in rol na chan tur ka helo chuti rualin nang hian thudik tok lo min hril ni in ka hria hei hi hriat chua ka du ni atia lalmung luaya chuan ka ze po ni hran lofa tuma hian chiang takin min la zon ngai lofa chuti rualin ka soi tak tak ma hian engwanga min zon nge inei ti hi chiang taka hriat ka du ni atia lungsa ya chuan tuna hian I ro om na zongin pasal tha pakhat chuan poi ram lama pan me kani ni ma sela lal in hnuai lama in phum ru kha ka soi to angin mun hima kan da to kanau nen chi hian a om na chin kan hria ni chuti rualin nang hian ro dang ila nei ti ka hria om na min hril la ka du ni atia lalmung luaya chuan lungsa ya chu mel deuh kokin engtin nge ro dang kala thukru ti hriat thei jok ti na han zota lungsa ya chuan kanin kom masak tum khan I ro om na ka hril chea chuti rualin ingai ven lutuk lo ti ka hria nei ma ila poi iti lo thu I soi ani kha ro dang ila nei ani ti ka hria min hrila ni lo chuan he I ro om na hi tu emo chuan ala ron zong chuang ngei dona chu in buaina tam tak a chuak thei dona ni a han ti chara lalmung luaya chuan hun rei tak liam to khan kol ho nen hian kan in tor thina khati hun lai kha chuan lu sei ho hi kan ru na salatan kan hon thina ni an do ya an tlan sia kho khata tlem te bak anom ngai lo chia khua te siamin kol ho nena kan salman te kan pe a anin thil hlu tak tak min pe vele bok thin chung thil ta chu han ti ral dan mai ka hrelofa tun nuwa a hlu don ani ti po ka hre thiam hek lo thin ha satlia ti vel phei chu ka sem dar zo to chuti rualin tu na ka thu ruk ta khi chu isoyang ta khan buai pui rak tham atling ve boka darle engemo kada ve nuala tampo tam khom mai mun pakhata ka phuma kamak pa chia kha aom na chin hriania ani ero athi to thum hei ka tunu hi aom na chin hril ka tum khania suero hun ka nei le tamang bok si lova taralama kan lo hai hot so ve ta bok nen tun thleng hian kala soi ta lovani atia lungsa ya chuan zol ma mi chu amit sira thlek zavin zol ma mi chu ana beng lo chiru hle ti a hra thiam mai angai thatlo na po chu azual zela chuti rualin engma soi chua tumna anei ri lo lungsa ya chuan rang fashan hian min lo hra thiam la hei hi chu tun maya soi chua chi ani lofa I ro om na kan mu chua tak po kha kan u nau chau hian kan hria kan pasal tha te tak po hian an hrelovani nakin lama kan la soi chun zom le don nia adot le a chuan ifanu tum chingi chanchin hi soipui chakadua a han ti le a lalmung luaya mai ni lo midang te chuan lungsa ya chu an mel deuh ko hloma tum chingi tak po chu phu deuh zup nge tum chingi chuan lungsa ya chu lo mel veral bokin he tlangwal hian amitala ni an kumin thlau dewa ngai tua changero chuan azak ve tho mai lungsa ya chuan ifanu hi kual thang nula mel tha ani satlia lofa lusei ko sang te poin an hre ka hriat du tak zok chu ifanu hi tu te nge lo rim to ti le nei tum tak tak lo rim to te hi hriat ka du ni a thei phei chuan kim chang taka hriat ka du ni atita lalmung luaya chu a han sing de wanga zeb na kemo rim tu kha chu an tama avai chuan kan soi thei to hau lovang a han ti ma sa te a chuta zubel chu han kuai bukin a han hobri soya
lunglaya chuan lalmung luele lungsaya te panhi chu melton zak zakin anril ruwa chuan enge omang ti asoi thei mai lo lalmung luaya chuan amma sabera chuan in lo hriat to thin sailiana hi hansoi ma saila ka fanu hian tlang alo thanga ni che kang chu rim turin dung tlang lal do vunga kha aron kalpuya anulama ka hriat dana dung tlang lal lanaw pang tak do vunga khan ka fanu karon rima lal do vunga nen khan thian thata kan nia in hriat angin sailiana hian atana tangkai tur thian siam athiam hle ni kha do vunga khan mangai tak alo nei to hi alo ni ome sailiana zok chuan ka fanu chu amu phata tangin adu ta ema do vunga kha chuan angai ven lem lo nima sela khati lai kha chuan anron rim ve miu maya adu tak tak lo ti reng ka shelo thla zetan omta ka kha chuan andu tak tak ni tura anga in ka fanwan nei don ani chuan paltlang tur ka siam sak ve ta do vunga tak po khan a thei to pa chu ati ka ria in hriat tur chu an mi zia ang zelin hetiang paltlang tur hi ka siam sak thin ani atoi zong in an hlo cham ve ve ni van duai thlak takin do vunga mi doi zep takani ti hria in a huai sen na ka fiana lama athi ani adu thanna nia tu ma kanor lui ngai lo sailiana tak phei hi chu ka fanu po hian a ei bi khau lova a fingin a rem hre ema kong danga kha chuan soisel na tur ka hre hau lo arin om na fia ka tum ta in nei in rem na tur thlengin kan soi man to nge ni ma sela fiana hnung apal tlang zo talova kan top zui ta ni chumi hnuwa lu sei kholam han hrut le ta ila lungpherlal dar chuna hian ka fanu lorim vele in ka fanu hian adu lo hle maya chuti rualin karon lem lo dar chuna khami huai sen takania ani anga huai sen khachu antam lo khopang tin afing boka lalro pui tak ni tur chuni nima sela fiana paltlang tura kati bak baka ain rolta huai sen zialan tir atum luata sapui kuta afam tani anulama ka hriat danin ani hi ka fanurim tura lo thok chuak ani lova ani tak phei hi chuan nupui fanau te po anei to ni ome ka fanu hmuta ka ero aril ru athak le ni ome heng fiana hian tuma katilui ngai lo ti in lo sha masadon nia muang bansar hian ahantia lungsaya chuan dung tlang lal tlang liana pa do vunga chu i that ti na ni phot mai min lo sha thiam la chu an ngai tu dan tur ani chu adot le a chuan lungpher lal aom vele a laldar chuna mo ni ta kha ani hi soi manga mi huai sen le fing tok takania chuti rualin thing thiam chu thinga an lo ti ma thlon lova a huai sen na chu athi puya ni bera a han ngoi ta angai tu na thil pakhat lo lang thutin mi lo sha thiam te khai lungpher laldar chuna itiam ni kha ti na han zot thalea lalmung lu e chuan nie van nei thak takin ka hriat na hi a thang reng khopa kala hre ching khopasin atia lungsa ya chuan ani tak chu nima sela athi ti iching me umo atia lalmung lu e chuan chu katlang wal te hne na tanga ka hriat dan ani aruang po kha an tlang wal te khan an kholaman pan pui ngal anti takhamule atia lungsa ya chuan aril ru te in lungpherlal dar chuna te chu aladam renga ni lom ni ti in angai tua lalmung lu e chuan lu seilal fapa te zinga anni lo himitang hanlang sar le deu an la oma chu dar zolal kha ani ome ani kha chu pasal tha huai sen takhi a angma zoka ka fanu lo rim ve tura local nisia ka pasal tha te nen anram suak all lova ka fanu kha chiang takin amu manem ti po ka helo nima sela ka fanu khanu puyatan adu ve thu soin fiana ama chon velea ani khan fiana zong apal tlang vek nuwa an kholam panin akir le tadai maya thule hla engma an nei zui tak lova khan ke point ka ngai tu chun zom talova midang pasal ka nei tir ta zokani
kan han soi chuata ka chuan ani kha fiana zong zong paltlang om chunani hial o masin ka mu to a khating ang re nga pasal tha huai sen kha anom le to point ka ring lo suayo ka khan inaw chetalai hi kamit nge in ka mu to atu zok hinge cherang zo kang ti hi ka ngai tu a fo mai ti na nui ta haka lungsa ya chuan ani le poi kholama han in melmak pui zui tur om ang i remi lo mo ngai lo lama ngai lo la dar kot kha in ro pui em maya tu ma kha chuan an run ngam don lo che ti i remai thei ni ma sela run in to ta ka ero an in rol tatlat mai sia in rol du tur om ang hriat in ei chuan soi hre lo la ka du ni atia lalmung lu ya chuan chutiang om ang hriat ka vanei si lo ve ati tadai mai lungsa ya chuan do ta soi tia hrengal lalmung lu ya om dan chu adang lam deuh tlatani athu soi lai po chuan le lama hoi da ya riat noi nakin huna liam ve ta dewa ka chiang ta hlom lo ka ti tin alu thak lo pui chu a hiat tanu nuwa midang te po chuan lalmung lu ya om dan in thak dang lam chu mak ti in an lo thlir ve me ka lunglaya tak po chuan zep thena nei ti ria chu ti rualin han zo non le ngat chu thil ti mi ani am ti po a hre thiam mai bik lo lungsa ya thung chuan an soi po ta sa tun bak han in zo le na hun aom to lo ti hria in lalpa min hre thiam la heng mi te hian event him hi an phu lo vani tu po chu lo ni sela an thil ti man hi an pe ka ngai ni imit nge ini mu ve lo ani mai thei he ro hi chu hriala ka du ni i khua dar kot kha in sang khuania rap thak ta ber zok chu hei hiani i khomi pui te khan i khua kha an pel hau lovasin anom nai riem ti na han zota lalmung lu chuan thin rim ti hriat tak hian khoyang enom alo ti thuaya lungsa ya chuan anom namo i kho chunga ngai khan mole zan thil thua hruai chu in nia in mu velo kha mal som na chi khat chu ani phot mai i khua le tuite nu nau poi soi lo chenin tha mang vekan nia sin an ruang te kha seng hoi rual an nilfa dar ko ta tu na po hian an la om rengani dar ko chu thlan mual lian tak ani ringota khodang thlan mual nen adang lam na in siem tina han mel kual hloma khon bol pakhat chuan eng chunga dang lam na tia lo zotin lungsa ya chuan lalmung luaya mita tak en chung hian adang lam na pakhat chu phuman ni velo khani atita lalmung luaya chu ril runa ti hriat tak hian amit menga dang lam ngal veka akut chu khur zui hlakin tum chingi po chuan ui mo an vai nan thi veka mo lo ti ve bokin lungsa ya chuan heng thil hi soi chu lo ram ka du ni ma sela lo thailo din huna kan ding ta ni ber hi thai zol chau hi chu ni sela an vai po in lo fe chuak ma sela in lo dang thei tur hiania chung lama tanga be in tok ta kha poi ka ti ni in khochin lu khan eng kim mai hretu an oma chimle mar chakle thanga tangin an nor satlia lo cheu nili zat in zom zatin runin to kani in pasal tha te khan ti thei an nei to lo heng thila hian poi ho hi in rol lo ni sala chuan dar ko thi alading renga atita lalmung lo e po chuan chuti zok chumo lo ni a an in roliti khan pasal tha then khat ro sum du wangin an in rol satlia mai ni tura kalonga yasin tina han ngoi data chalna ka chuan lalpa kan chipui te hi karin sual hle lo chuan kholi zat chu an in rol ni in ka ria atia lalmung lu e chuan nilo in rolan omani chuan mual hoile zalwa thailung ten ninga yang midang an in rol don lo atia chalna ka chuan lalpa chumi thua chuni chiang me mo tina han zot le lalmung lu e chuan ka chiang khopasin mual hoilal fapa hian fiana paltlang ve atum khania ni ma sela ni khami doi zep tak ni in kong laklo aban san le
mi doi zep ti in mi te khan an soi chun zoma thin rim takin apa hnen a zual kova do ta bel hlak bok apa hnen a fiana apal tlang vek to nuwa chuan lam siamin an lo ho tir ni in ain soya apa nen kan in biak tak nuwa ero apa po khatha takin a ho vele mai khania ni ma sela pa khare adam talfa mual hoilal ani chun zom ta ni kha adot le a chuan hun rei tak kalo ze pui to pakhata oma chu chu zal valal khan vung khiani ani khi ka fa pa nei chunania ka fanu hi chuan a hre chiang hle ang chu ni ma sela kan du pui lo mei chia mei chasi nip tak mai tlangwal te inzirna anti fiam thu thin khania ane ni chuan ka tui thlarang ti kalo soi to dar kot ala run tur thu min tiam ve thu enga ka ngai lofa chuti rualin ka fapa ani ve miu maya ro hlu engemo ka pek nuwa khothar ka zuan tira mi pui engemo zain an zui chuak bok ka tui thlara ni ti mi puin an sheve veka a chanchin hi min hlawa wangin tu mai nan soi chuak ngai lo ani hi min run tu ta zinga atel ve ang ti ka chiang ani min chun fu em maya a thu tiam hlena tum ta ni hi adot le a chuan thailung an ni vele a thailung lalnu ni ta po khi ka fanu ania ani po khian ka du puilo pasala nein a pasal khan fiana engma apal tlang lofa arin omlo hlebok chu tiang thilte ni wang chuan nei lo turin ka hrila ka thua zom lofa tikhian an in nei luita ni van duai thak takin a pasal la khadar kotlama alo zin trumin athia a chan po a mei chezen tum khan lo du lovin a mei che chung te thin rim khan an volumani ome a pasal kha thiam lo ti po a hre renga nima sela a pasal that tu telaka phubala nge yadua rem ka ti lo thung ka khomi pui te hi an thlawang ka hau na hlea lalan ni emo ka poisa lo dik lo ti in ro karel thi ka fanu ani emo ka fa pa po ni sela ka not chuak mai thi tuma ka nor lui ngai lo du than tur ka pe a duan thlang ta ni pasal dang nei le to lovin tikhian thailung a thuta mi fing takani ve boka wangin punpo an pungchak ve hle ani mani fanu tati taka kangai ven ru ve renga sial le ro lu tam takpo ka peto nge ni ma selan chunga ka that na hi a koi zong zelin min chang le ta ka fanu ni ti ain shiat ve tlata wang khian ka poipo asoi ngamani ani khuati lo hi chu midang tu ma anom theilo wang atita lungsa ya chuan kalom hle mai tuna chuan tu tenge bitum le tur ti kan hre thei to chuti rualin i ro hlu om na ero an la zong na sadona keni po kan chat chu thu yangai don ni in kashia atita khovar nu alung sa ya chuan lalmung lu ya chu anaw lungla ya nen dailama an hruai chuka zolma mi chuan thu poimo an soidon ani ti hria in zui ve phe ta tuma lungla ya chuan an kianga kalve tur chuan a hril nge nima sela lungsa ya chuan lo khapin lungla ya tak chuan a hre thiam chialova athu soito ero nial tumna anei lem lo nima sela zolma mi chuan kalve alangen lui tlata lungsa ya chuan akam khat nge lungla ya ero angoi ta dai mai sia an pathum chuan dai laman pantani zolma mi chuan zui ruk dan tur alangai tu ta tho mai sangkima omna lam chupan ngalin engen soiti ero hriat ani mai ri lo lunglaya te po chuan an tumram an thlengta lunglaya ero alung oi chi lo ti a hmela po a chir thei lungsa ya chuan angai sak lem lo lalmung lu ya chuan an kal chua chan chu hria heng ka ro hlu da khom te hi atam tham hlea in hmu ta khachu midang bum nan kati ani ma zok darkot marlam in pananga dil pakhatin huang dil chu moi ema apia dewa dil dang a omani ti po in hre chang lo hial mai thei dil pakhat zok chu in pan tur ani
ni ma sela in fim khur hle ni lo chuan sirdum in chu dil chu a hual chuak veka sirdum chu hel in tum tur ani dil chu a thuk lem lova dil chunga chuan ka thuk ru ni thainghil su dil kianga sirdum kha in rap tur ani lo in tal chuak le to lofang atita lunglaya chu han hoi kual velin tuma an kianga anom lo tia sia ngai thatakin kho chung chu an lut le ta ani lungsaya chuan anaw hena lai hniangi hi kan bi fia de wanga yani ama hian thil dik lo engemaw om enge ni ero ka she mai lo lai hniangi aninge yam ti hriat chu i lo tum don ya atia lunglaya chuan a u chu hre chiang boka athu soi om zia chu hre thiam chi lo ma sela athu soi chu zom atum ta tho ani chun lama lalmung luai ro lak chua mun him lama da tur nge ti vel soi hovin lalmung luai chuan tlangwal enge mosa in kal chu nge ngai dona chuti rualin a om na mun hi mun biru tak ani ran lova in kalani chuan midang poinan lo mu mai thei cheuti in hriat angai ani a han ti char chara rei fe chu tiang laman soi hnuwa lungsa e chuan min lo hre thiam la i ro khi a him to ki ni hriam an mu chuang mai ni ring lo mo atia lalmung luai chu nui hak hakin an mu chuak mai lo topang atia lungsa e chuan chuti ani chuan a om na ngai a khian om sela atok view mai chuti rualin kan mel ma ta chin kan bi angai chho to view maya lusei ram hi zalena om tir kan duani chuan thil engemaw kan ti ngai don ani atia ngoile tada in engen ti ber tur po asoi chuang lo zan lama lal ina chuan ti ti khochang soi ho le in zol mami ero lal ina chuan mu mai tur aom lo midang ta chuan an ngai ven lutuk lo boka zol mami ero sang ki manen in muru in an pi aloka lunglaya chu a om ve reng ani ti reng an thelo zol mami chuan min hre chua khar to lovang hela ni enge moza aliam towa pasal tha than se ate chu an lo kir don to ngem ti ina zota sang ki ma chuan khochunga hian tlangwal tu emo min kalo tu manga thil hlu emo kan ti amanga thai zol lama chin kan hril tir mai don nia atia zol mami chuan lalung saya hian min ring hlel deuh tlatin ka hria lunglaya takpo hian min en dana dang mai thei chiang takero chuan ka hrelo chu wangin kan man mo ngai tak zetani atia sangki ma chuan hei chen kan om to engma tak tak kan hre chuak lo ti pasal tha than se na hriat kuna chuan athin rim dan tur hriam ilom man tur po engma apek du che karing lo ati tadaya zol mami chuan an se le dan tur tal kan hria atok view lom ni tin lalmung luayan ro thanem tak akolani ti kan hreto reng thua pasal tha than se hian chin soitur tlangwal alotir don ti a soito ni lom ni atia sangki machuan karing chialo ama takpo khan he kholu khan hi a hre hau lovang atlan chuan lama tang khan an lo kir le to hau lovang ka phak tokin he khuwa hi kalo zir chiang ve to kan saklang sang takhi anlon chuak the ni ngot lo chuan ti ngai na danga om lo atita thlota zol mami chuan ani le engtia han chu san tir ngai tum ti azot le a sangki ma chuan zol mami lua kuklol pa hian an tlangwal min katum don kati mol chu mole atia lunglaya chu lal in lampani nakir le ta lunglaya chuan a thil hriat tak te chu lungsaya hne na hrila midang te ro chuan an hrevelo an hriat lo turin a soi ani lungsaya mit meng po chu dang tada in lunglaya chuan engemaw tak chu ruah man na kan siam angai don ani atia lungsaya chuan angai tu na seng na save hle maya thil kal pangero achu thiam mai ri lo khon bol te ho hnuwa po amu hil thei mai lo lunglaya po chu ti tho lungsaya chu zan laya tho chuakin leikapuya chuan a han thua vai bel chu pak khutal talin pasal tha than se chuan enge atiang ti ngai tuin aril ru aseng ani lunglaya po chu rei lova lo tho chuakin
kala imu hil thei meu na nge a han tia lungsaya chuan ani hi local te atia lunglaya po chuan pan phein lungsaya chuan ngai tuana pakhat kaneya ati chi don em phei chu ka hrelo kan mel ma te ruam man na kan hre hau lova chuti rualin hriatero kan ngai ani ti a chiang tareng mai chu wangin an thanga hian an mani o tir kan tum tur ani atia lunglaya chuan chuti ani chuan chalku nga hi an la mel hriat lutuk don lova ani hi kan tir chuang mai don em ni atia lungsaya chuan a that chu naktuk lamai lo hril don nia chuti rualin zolma mi te tak po hian kho chua san thei na kong an hredu ngai dona an zui ru mai thei chu wangin ke ni point kan zui ru ve tur ani pasal tha te lo hril hredon nia atia kho vartika lunglaya chuan chalku nga chu thil om zia hril fia in chalku nga po chuan tuk thuan bar ma dewin sangki ma om na chu apanta chalku nga chuan midangka atanga kalo hriat danin nang hi an thil hlu tak tak om na ihriati kalo hria na chu min hrilla kein kalo tianga atia sangki ma chuan chalku nga chu han bel chianga chu tianga nga pian thiam le amit meng ringo ta po midoi japani don lo ti hriat tak chu engtin nge alo lan hlol thei ti angai tua lunglaya hril lok to ange in chalku nga chuan min ring hlelem ni kei hilal lungsaya pasal tha somni ta jinga mi kani ti hi kapom thlap ni ma selai hriat angin re thei tak kan nia kan tan din chu ave ngai na omlo mei thai fa pa kania he hmuna hian re thei taka om reng tum na kanei lo tal chua ka tum lai takin he tiang ang hun tha hi ka muta enga ka bopel phalte lulang ni atia sangki ma po chunui ta huin chuti ani chuan kong chu ka ko muang che ni ma selai rin om sia fin fianan in kholu khan min hril tur ani kong dang min hril ani chuan apoi hle ang ti ka ti ama che atia chalku nga chuan chuti ani chuan min zui ru ka ngai don ti na ni chu he khuwa hi in chu asan don ti na em ni atia sangki ma chuan chuti ang deuh chu lo ti ma in chalku nga chuan chuti ani chuan min zui ru la in fim khur hle angai thunga lalung saya hi fing hlea in om na chin hi abi tharenga chuan lam enge mosiamin kho chung chu asan in tum don nia atia salku nga po chu kir le ri in atuk lam chu an ruam man ta ni sangki ma chuan ruam man da dang siamin pan big nei ti hriat tak hian in pakhat chu apan ta salku nga po chuan ati tur te chu lunglaya hne na soi vele in lunglaya po chuan lungsaya a hril vele lungsaya chuan heti ni ta ka chuan kan va in kan chet chuangai don ani enge mo tak ngai that lo na kan ya kan vaya kan chet chuangai ani atia lunglaya chuan rem ti chi alo ma sela lungsaya chuan kalve tumlui tatlata aruk thei ang bera in buat sain zol mami po chu an hulai niangi thei to me lo lunglaya po amit menga dang ta hleti zol mami tak po hian a hre thiama arang thei ang bera kho chu asan atum ta ni kho vartika chalku nga chuan sangki mate chu kai thovin chalku nga po chu ahoi kual zaka reilova zol mami po chu lal ina tanga lo chuakin lungsaya chuan a hmurenga ni ma selala narder kukin zol mami po chu ngai thatak chuan a chuak ve mai boka chalku nga chuan mechia kan hruai tel dona mo ti in phok fe hian sangki ma chu amel ta vunga sangki ma chuan buenai nem ni atia chalku nga chuan ral veng lalung saya hian ada ru reng ti i hrelom ni a local ve ni chuan buena thlen thei ti hro atia sangki ma po chu in ngai tu vungin zol mami hnena ilo tel ve lo mai donem ni ati tangota zol mami chuan min man chu ka ni chuan he hmuna hian lu ka phum ngai don ti ka ria chu wangin ka kal ve nge yangai ati tata sangki ma chuan chalku enge moi ngai tu anga yani tun ba khi hun kan nei to lo atia chalku nga chuan ati chi lo wang ke ma chau ka chuak don ti isoya ni lom ni
sin hril turin ka chuak dawna nang hian min bumani he hmunin chua san theinan atia sang ki ma chuan lem chuang em ni ka thui zomani chuan thai zola pasal tha ini anga mi ta zakai ini tong atia chalkunga chuan chuti ani chuan kanu po hruai chu kalangai don ti na nia dot enge motak chu ka soyangai don ti na ni ma sela chu ero ka thiam lo zong takani lo ti ve bokin chalkunga hian lunglai ate in pe hun angai changa ni ma zoka alo ti khotlai ani bermai lungsayan chet chu ahun ti asoi ma chu tu main chet an tho don lovani heti mek lai hian pasal tha than se ate po lai lungram wal chunga anom to chuti rualin kholu khan an humai lo achua san na hmuna tang khan akal chi to lova an kalani chuan lal ina tangin chiang takin an lo hmungai dona tin chung lai vela chuan thingding engma a om lova a hlo om hle don ti hria in lu khan dik tak zok an lo zong ve mek hialo ni lai lungram chunga thai zol tlangwal zathum rual tenen anom to zan kalta maya khan an thleng vele chia engtin tak lunglai atenen hian in tongang mole chun zom zel tur